hria. Then chu lo nui deuh hak te pawh khan i deuh kha ka hria ka en chiah ngam bik lo va. Tiang deuh nuai kha kan nia. Tin, helaiah khan kan thut tawh hnu khan upa Vanlal Ruala ka zawt a, hmun dang atanga rawn inkhawm te zingah hei an rawngbawlpui Maktea, Kohhran upa ni tawh a, mahni dan awm a, chanchin ka zawt a, ka din chhuah hunah Kohhran aiawhin ka welcome ve ang chu tih te kha ka thinlungah awm ve chu ni. Mahse, ka ding a, ka theihnghilh vek a, ka hre tawh miah lo va. Ka thut hnu leh ah khanin ka hre leh lo se ka zak ru deuh ve cham cham a ni. Zaninah hian tukina ka tihsual kha ka siam tha ni rawh se. Ka siam tha e. Tin, midang te pawh an awm a, khitah khian Sangzela te pawh an awm a. Tukin zingah an awm thluahin ka hria. TKP lam ka hawi pawh khan khawchhunga mi ni lo kha an awm thluah hian ka hria. A van pawi tak e aw, enga ti nge mawni ka tia ka inthiam lo hle a ni. Marawh chu ka vawi khat tih ve na nia ka tihsual ah erawh chuan Kohhran ho te pawhin a polite lo hle mai. Midang te chibai bukna chang pawh a hre lo min ti tawk pawhin awm ang a dik a ni. Inngaihdamna ka dil a ni. Ni dangah chuan tih tawh loh chu ka tum ve tho ang ka la dam a nih pawhin tha taka tih zel chu ka tum ang. Kohhran ho ten min puih zel loh phei chuan kei hi ka mualpho zing dawn hian ka inhria a. Ka thu loh tawp mai leh ka zawh loh tur ni te hian kan hria a, hungte chu ka han sawi thu hma ve a nih chu. Ka tihsual zawng zawng leh ka tihpalh ah inngaihzawmna ka dil a, zanina Pathian chibai buk tura lo kal zawng zawng te inzavaiin kan Lalpa Isua hmingin chibai ka buk a che u. Thuchah tawi te sawi ka tum a, zaninah hian i tukin zing kan thupuan atang khan kan hria ang a, niminah committee a nia kan bang tlai viau a, hmain tih pawh ka lo hre chuang lo va, hei ni pawimawh bu hi a lo la chhuak lo va, amaherawhchu chu kan agenda ah khan tun January thla Chhung hian Pathian thu zir pawimawhna tih thupuiah hman tur tih kha a lo ni ta si a. Keini ang duang tan chuan zan khatah ka lehlan ve thei lo a ni. E, ka hriatna a tlem a, Pathian thuchah hi ka duh dan tak phei chuan chawlhkar thum emaw tal hi inhre lawk ila, chumia vawikhat chu ka sawi tawhin ka hria a. Pathian thu hmun hrang hrang atanga ka dawn khawm te, ka sikul kalna hunah te, ka hnathawhna kawng hrang hrangah leh khawi lai lai emaw inkhawm lai te, chung ka dawn khawm te chu hmanga Pathian thuchah hi buatsaih thin ka ni a. Zankhat thil thuah chuan khatiang kha ka dawng lutuk hman lo nen, he ka thuchah sawi tur pawh hi keima fel lo a ni a. Kar hmasa khan ka hria a, Pathian nia secretary na puan khan e ni dawn tak e ka ti a, ka duh ai chuan hun ka nei tawi ta a, tihna ka laiin thenawm hnaiah chhiat te kan han tawk a, thil engmah kha ruahman leh tum angin a tih theih lo va, nimahsela Pathianin ka tana tha tawk tur min buatsaih sak niin ka hria a, zaninah hian mualpho a tul a nih pawhin kan mualpho vang a. Pathian thu kan dawn ang te chu kan sawi tho tho dawn a ni tih kha thu hma kan sawi ve a nih chu. Pathian thu kan lo ngaihthlak chhunzawm leh ang a, kan inkhawm hruaitu in a chhiar tawh chanchin tha Matthai a ziak bung 14 chang 22 23 kha chu kan chhiar ngam tawh lo vang a. Matthai a ziak ve, Bungli chang riat leh chang kua chauh hi kan chhiar leh phawt ang e. Matthai a Bungli chang riat chang kua. Tin, Diabola chuan tlang sang takah a hruai leh a, khawvel ram zawng zawng leh a ropuina chu a entir a. Tin, a hnenah bawkkhupin chibai mi buk la, Heng zawng zawng hi ka pe vek ang che, a ti a. Tirhkohte thil tih bung sarih. Chang 54 atanga 56. Stefan a lungin an deng hlum tih thupui hnuai a nih kha a ni. Tin, chung thu chu an hriatin an thin a thei ta a, Stefan-a chungah chuan an ha an thial a. Nimahsela ani chu Thlarau Thianghlim a khat a ni a, van lam a en tlat a, Pathian ropuizia leh Pathian ding lama Isua ding a hmu a. Ngaitu van inhawng ka hmu a, Pathian ding lama mihring fapa ding pawh ka hmu, a ti a. Zanina kan ngaihtuah ho atana thupui ka rawn thlan chu en tur dik, zui tur dik tih thupui kha ngaihtuah ho turin kan thlang a ni. Pathian hmaah kan tawngtai teh ang, tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, duh taka i mihring siamte kan nih laiin, Khawvel thil hrang hrang te avangin nangmah kan rinna kawngah te kan pe tek a, kan bo a, Lalpa kan kalsan thin che a ni. Chuti chung chuan i khawngaihna avang chauhin i ngaihdamna hnuaiah Lalpa vawiin thleng hian nunna hlu tak te min pe a, I khawngaihna zar kan zawk zel thei hi a ropui kan ti kan lawm em em a ni lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian Lalpa kum thar kan lo thleng chho dawn a, he kumah hian i hruaina tel lo chuan khawiah kan thleng zo dawn lo khawngaih takin Lalpa nangmah en tlat thei tur che in he kumah hian i hruaina hnuaiah kan hlim ber a ni tih hria a, Nangmah bel tlat thei tur che in kan zavai hian min tanpui che vang che. Min hmangaihtu Lal Isua hmingin kan rawn biak a che. Amen. Le kan sawi ang khan zaninah en tur dik, zui tur dik tiin thupuiah hian dah ta ila tha berin ka hria a. Behchhan dik te pawh ti ila a dik zelin ka hria a. Chutiang zawng chuan kan rilruah Pathian thu ngaihtuah tlang ta ila. Hei Krismas leh kum thar kan hmang zo va, khanga kan thupui Lalthar chibai buk tih te leh Tiangchin lam pan tih te pawh kha he thupui hian a hlat lutuk lo te pawhin ka hria a. Krismas boruak leh kum thar boruak te pawh rilruah a la chang tel ve a. Chung avang te pawh chuan ka thinlungah he thu hi a awm a awm a, a thupui hi Krismas boruak kan hman lai khan Pathianin min pe daih tawh a, mahsela ka ngaihtuahna ka luhtir ngut ngut lo a, tunhnai teah hian rilruah a thih theih chuan loh avangin khami ang zawng khan zaninah pawh hian kan han thlang ta a ni. Krismas kan hman ral hnuah kum thar kan chuang kai a, vawiinah hian a li a ni lina zet te kan lo thleng ta a. Vawiina min hruai mek tu hi tunge ni tih hi kan ngaihtuah chian a tul khawp mai a. He kum thar 2026 min hruai chhuak tur phei hi chuan zui tur dik leh en tur dik kan en lo a nih chuan Eng chenah nge kan tawp ang tih hi ngaihtuah ngam a ni lo a ni. Chuvangin he kumah hian en tur dik tak kan en theihna turin zaninah hian Pathian thu kan han chhiar tak atang te pawh khan en tur dik tak, hruaitu dik chu kan hmuhin kan hre thei in ka ring a ni. Hei kan hun te hi kum te, ni te in kan chhiar a. Chutiang ang chuan kan hun milin, Hun kan hman ral dan ang zelin ruahmanna te pawh kan siam ve thin a. Kuminah pawh hian a tam zawk chuan kum 2026 chhung atana kan khawsak dan tur ruahmanna fel tak kan siamin ka ring a ni. Nimahsela, Pathian thuin ruahmanna chu mihring siam tur a ni laiin a hlawhtlinna leh a puitlinna chu Pathian kut a ni tih min hrilh kal a ni. Eng ang ruahmanna fel pawh siam mai la, en tur dik leh zui tur dik ka zui a tih si lo chuan ka hlawh cham tho tho dawn tihna a nih chu. Aw le, zanina kan thawh lo kha Cheng 1900 a ni. Cheng 1900 Pathian biakbuk thianghlim sakna tura hman turin kan dawng leh ta hlawm awm khawp mai. Chuvangin kan nunna derthawng tak te pawh hi engvanga zan inthleng pawh inthleng a, min la zuah nge a nih Pathianin tih daih kan ngaihtuah ngun a ngai a. Amah duhthua nung tur leh amah zuia amah en a kal zel tura min duhna avangin khaw eng min la hmuhtir mek a ni. Pathian aia zui chak dang nei kan awm thei ang em? Zanina Kohhran ho inkhawm zingah pawh hian a awm thei ang em? Lal Isua zuina kal peih lo, Lal Isua hruaina kal peih lo, Lal Isua en peih lo, a aia en chak mah hi zaninah hian kan inkhawmna ngei ngeiah pawh hian kan awm ang em? Keimah hian Lal Isua aia en chak ka nei em tih pawh mahni theuh hi inzawt teh u. He thu hi midangah beng tel loin mahniah i seng lut teh u. Isua aia en chak, Isua hruaina hnuaiah ai chuan mahni finna leh felna hmachhuahna kal chak, kal tum, kal thin ni te hian kan inhria em? Kei chu ka inhre fo mai. Pathian hnenah hian ngaihdam pawh ka dil thin a ni. Keimah ang pawh hi inawm ve teuh hian ka hre thin a ni. Lal Isua en lova kal a that lohna han sawi dawn ta ila, Krismas-ah pawh khan kan ngaithla fo mai a ni. Khawchhak mifing ten Lal Isua piang an en dawn khan Buaina lo chhuak kha eng nge ni kan tih chuan en tur dik lo zawk an en a, anmahni finna te, an remhriatna te enin Lal Isua lo piang en turin an kal a, an buai zo vek a ni. An mumangah te nen lam hriat tir ngai khawpin mi fing si kha a aa tlat a nih chu mawle ka ro. Beram pu te chu ni ve miah lo, mi ten mi mawl an ngaih, engah mah an ngaih loh, khuaah pawh riak ve tlak an ngaih loh, ramhnuaiah phul ve phulah te beram venga kal thina te khan Isua thlenna, Isua pianna an en a, an kal sual a awm ve miah lo. An haw dawnah pawh Pathian fak leh chawimawi chungin hlim takin an haw ta a ni tih Bible-in a ziak. Mifingte chu an en an kal ve a, mahse kawng lakah anmahni finna avangin an hriatna rawngin Lal Heroda in a lo pian dawn an ti a. Mifing ngaihtuahna chuan Lal hi khatiangah khan a piang ang tih ngaihna a hre lo. Amah anmahni hriatna in Lal Heroda inah an lut a, an buai ta a ni. Lal a lo piang si lo. Hruaitu arsi kha en nachang hre leh lo phei se chuan Isua pianna hun kha an thleng lo mai thei ni tih kha na chhut thei hial a ni. Nimahsela hruaitu an nei leh hlauh a, chuvang chuan Lal Isua pianna hun an va thleng. Lawmna te chu engkim an pe ve. Nimahsela an haw dawnah pawh khan ngun deuhin Bible a ziak kha ngaihtuah ngun chet chet pawhin Beram pute nen an haw dan chu inang miah lo a ni. An haw lehna tur kawng pawh an hre ve lo. Zana an mut pawh hian an ngaihtuahna chuan an buai hle in ka ring a ni. Enga tinge keini mifing si hi arsi ena kan kal loh leh keimahni ngaihdana kan kal leh aw a van pawi ta em? Nausen hemi zozai hian an thih phah dawn a ni tih te pawh an ngaihtuah ve em? Nausen rawt an nih hnuah phei chuan an ngaihtuah ve hian ka ring a ni. Anmahni vanga thil pawi lo thleng kha a nasa lutuk a ni ka ro u. Chu chu ni, mihring finna, ka felna, ka finna, ka remhriatna hmanga ka kal hian ka kal sual fo, Isua hi ka hlauh fo, a tlawm si a Isua hi ka hmu thiam lo thin a ni. Chu chu a pawi em em a ni. An mumangah an hrilh a, an kalna kawng pangaiah pawh an haw thei tawh lo va, kawng dangah an haw a ngai a ni. Chu chu engvanga lo thleng ta nge kan tih chuan anmahni remhriatna leh an finna, an felna hmangin an kal a, chumi en chuan mahni in enin an kal a, a buai zo ta a ni. An hma hruaitu Isua. An hmaruaitu Pathian remruat enna chang an hre tlat lo a ni. Chuvang chuan an a buai ta a ni tih kha a chiang a ni tawh lo. Keini ho pawh hi thlarau hruaina ngaihchanna chang hre lova mahni finna leh remruatna in kan kal ang tih a hlauhawm. Zaninah pawh kan inhlana hruaitute pawh Kan finna leh kan remhriatna te kan theihna te hian Department leh Kohhran te hi hruai kan tum ang tih hi a hlauhawmin ka hria. Lalpa min hruaitu leh avanga he dinhmun hi chelh ka ni tih ngaihtuahna chang hre si lo va, keimahni fing zawka min finna avanga miten min thlang ve emaw kan intih vaih chuan a buai zo vek ang. Kohhran a buai ang a, Department pawh a buai ang. Chutiang zelin chhungkua pawh Lalpa kan Pathian hruainaah kan chhungkuate Lalpa kan Pathian en lo va, Isua min hruai duhna te ngaihtuah lo va, chhungkua ka hruai a nih chuan a buai hrim hrim ang. Chuvangin zaninah hian he kum thar 2026 kan hmanna turah hian ho u, en tur dik hi i en teh ang u. En tur dik chu kan hria a ni, zawm pei a har thin thung, en pei a har thin thung. Nimahsela i en hram hram teh ang u. Lalpa min hruaina tur hi eng ang nge a nih dawn kan hriat tlat loh avangin amah en tura, amah ring tura, amah zui tura fimkhur taka he kumah hian kan nun hman a pawimawh hle a ni. A rei dawnin hriatna ka nei a, ti zar zar kan tum ang e. Petera chanchin kan chhiar a, kan hruaitu khan a chhiar a. Tui chungah a kal khan ti tawh lo mai ang, a hma lam chu sawi tawh lo mai ang. Lal Isua'n a ko va, Lo kal ta che, a ti a. Lal Isua a en a, tui chungah a kal ta a, mihring tih theih miah loh. Kan ke lawng chuan tumah kan kal thei lo vang. Nimahsela, Pathian a en a, Pathian en chung chuan chu tui chungah chuan a kal ta a ni. Nimahse enge lo thleng? Petera'n a mit a len a. Thlipui tleh a hmu a, a ti ni kha Bible in maw? Thlipui tleh a en a, Isua en lo a thlipui tleh a en ve leh chuan tuiah a pil dawn ta mai a, mang angin a au a, chhantu a ngai a ni. Au ta chang hre lo phei se, Isua lo chelhtu leh lo khaidingtu au ta chang hre lo phei se chuan maw kha tuipuiah khan a pil dawn chiang a ni. Chhantu nei loin a pil dawn chiang a ni. Isua auhna chang tal a la hria hi Petera hi a van nei ngawt mai. Kan nunah pawh hian ka lo harsatna hrang hrang te chang chuan hei hi enga ti em em nge maw ni le tih ang chim te kan nunah hian ringtu kan nihna kawngah kan chak leh zualna tur te pawh hian thlipui ruahpui te pawh a lo thleng ve thin ang. Kan nunah hian a thleng fo thinin ka ring. Pathian pehchhanna chang hre lova ngui taka kan awm der mite, kan thinlunga kun reng mite pawh hi a awm ve thinin ka ring a ni. Chung hunah te pawh chuan tun hunah hian kumin 2026 ah hian kan nunah chungte pawh chu lo thleng ve thin mahsela Lalpa tihna chang tal kan hriat hi a pawimawh hle dawn a ni. Kan chak fur reng thei lo a ni mai thei ni. Rinna kawngah te pawh kan chak em em reng thei lo mai thei. Chuvangin Lalpa tihna chang tal hi kan hriat fo zel hi a van pawimawh em aw ka ti a ni. Kan kohhran pawh a chau hun a lo thleng ang. Kan mimal nun ngei pawh hi a ro hun a thleng dawn. A la chau em em ang. Hrehawm taka rawngbawla kan chhuah hram hram hun te pawh a la awm ang. Kan inkhawm hram hram hun te pawh a la awm ang. Tiro, fellowship leh Pathian hminga thil dang Kan tih engkim mai a tui lo a, chutiang thlipui chuan min la rawn len hun hi a awm dawn a ni, en mai hi a lo awm leh dawn. Thalaite nunah phei hi chuan ka ti thin a ni. Nun heheu chakna te maw? Ruihlo tih chak leh lo sim tawh te pawhin chumi hmuna kir leh tlat buaipui leh an duh an chak tlatna thlipui te pawhin a la rawn len mai thei a ni. Lalpa tihna chang kan hriat a pawimawh hle ang. Chhungkua te pawh ni tho mai, duamna te, midang chanai lak duhna te, mi elrelna te, khatiang ang thli te pawh khan kan chhungkua te pawh hi min la rawn chhem mai thei ni. Chung hunah te pawh chuan Lalpa min pui rawh tihna chang tal kan hriat a pawimawh hle dawn a kuminah hian. Kan zavai hian nitin darkar tina kan hun hman dan turah hian en tur dik Lal Isua hi theihnghilh lo turin kan insawm a ni. Stefana chanchin kan chhiarah pawh khan chutiang tho chu ni ta rawh u. Amah denghlumtute kha a en lo va, amah tanpuitu vana mi kha a han en daih zawk a ni. Tidawmnatu leh sawisatu a thih thlenga sawisatu tur kha chu en sel a chuan a hlau khawp ang, a rap awm khawp ang ta lo. Kan chungah keimahni a han inteh teh u, hetah min rin lun tumin a awm fur sela a rap thlak viau ang. Mahse a mi chuan khang ho kha a en lo a, a tuar tur a en lo a, amah chhanhim theitu, thlamuan theitu Pathian a en a. Chhanhim theitu chauh pawh ni lo, amah chhanhim chak a, a thlarau a hnena lak chak a, thut pawh thu leh leh thei lo a, Lal Isua ding reng a han hmu, a hlim awmzia tur hi ka ro. En tur dik en chuan eng hunah pawh hian kan nun hian hlauhna maw, lungngaihna leh manganna hunah pawh hian chhiat lutuk te hi a thleng thei dawn lo a ni tih hi heta tang te pawh hian a chiang a ni. Harsatna chi hrang hrangin min nuai tak tak hi chuan Isua en tlat hi a har thin. Nimahsela, Zaina Stefana ang hian Lal Isua hi manganna kan tawh niah te, kan khawhar niah te, miten engah mah min ngaih lo niah te, khatiang hunah te pawh khan kan hre reng zel dawn nia, en tur dik kan en chuan midang huatna a lang thei lo vang a, ngaihdamna, khawngaihna kan hmuh tur zawk a lo ni dawn a ni. Johana hmun khat chang 29 ah chuan en tur dik min kawh hmu a, En teh u Pathian Beram lo, khawvel sual kalpuitu saw a ti a, Lal Isua hi en zel tur leh thlir zel turin min duh a, Isua phen atang chuan midangte fel lohna te, an dik lohna te hmuh a har tawh thin a. Isua phen atang chuan midangte felna leh midangte that zawkna an hmu lian a, mahni felna an hmu lo a, mahni dik lohna te, mahni tlin lohna te Lal Isua phen atanga midangte thil thin chuan an hmu thin a, chuvangin an nunah tlawmna a lo thleng a, chu tlawmna chuan midangte tan rah tha chaw ei tlak hi a lo pe chhuak thin zawk a lo ni. Chuvangin, chapona aiin tlawmna in midangte Isua hnenah a hruai tam zawk dawn tihna ri chu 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 hre rengin Department a hruaitu chin ngat phei hi chuan Lal Isua hi en ila, a tlawm lai hmel hi hmu ila, chumi chuan kan thinlungin min hneh sela, chu chu hneh tu ropui nihna zawk a ni a ni tih hi kan hriat nawn fo hi a van tul em? Isua kal tlang hian kan chhungkua en ila, mipa tan pawh kan nupui fanaute Isua kal tlangin en ila, thalai te pawhin kan unau kan pianpui ngei ngei te pawh hi Isua kal tlangin i thlir ang u. Kan nu leh kan pa te Isua kal tlangin i thlir ang u. I va mawl em, i va chhawk em ti thin kan awm em? Kan nu leh kan pa khawvela kan chhuah ve theihna tura min hringtu hmusit thin te kan awm angin, Chung zawng zawng te pawh chuan kan nu leh pa te hi Isua phen atangin i en teh u a chiang mai ang. Chutah chuan engvanga he khawvel leh hian lo awm ve nge ka nih tih te, nu leh pa te ka tluk lo zia, ka phak lo zia te pawh hi thalai te pawhin kan hmu thei ang, kan hre thei ang. Pa pawh pachal ka ni tih a, nupui fanau te kan duh a, kan nawm kan mak a, chuti kha ti kan tih kha a thiang tawh lo a ni. Isua kal tlangin Lalpa min pek ten mi an va hmu em heng te hi tia kan thlir chhung chuan chhungkua hi a keh chhe dawn lo a ni tih hi kei chu ka pawm dan a ni tlat a ni. Chuvangin chhungkua te kan unau te kan thian te a Kan rawngbawlpuite thleng hian i ti tiang upa leh rawngbawltute tan pawh. Kan rawngbawlpuite thleng hian Isua phen atang hian kan rawngbawlpuite hi i thlir teh u. Department hruaitute pawhin Isua phen atang hian kan hruaitupuite leh kan member-te hi i thlir teh u. Chu chuan thawhhona tha min pe ang, inlungrualna tha zawk min siamsak ang, inlainat tawnna te, inhmangaihna te a hring chhuak ngei ngei dawn a ni. Heng hmanga thil khawm kan nih chhung chuan a hming lo ang, kohhran a hming lo ang a, pawl hi a hming dawn lo a ni. Min thil khawmtu hi Lal Isua leh a thu ni sela, amah enin i kal zel ang u. Mika bung sarih, bung sarih chang sarih leh chang riatah khan kan huangin kei erawh chuan Lalpa lam ka en ang, ka hmelma mi diriam mai suh, ka tluk hun chuan ka tho leh ang, a ti a ni. Hmelma Setana hian eng emaw ti tam hian nang leh kei hi min bei a, min nem bet a, min nem thlu mek a ni maithei. Mahse min diriam thei ringawt lo. Lal Isua tanpuitu a ka au a, a kutah ka inkawl tir chhung chuan amah ka en chhung chuan he hmelma hian rei tak min diriam thei lo, min sawp hlum thei lo tih i hria ang u. Lal Isua hnenah tanpuitu au a, Lal Isua ena kan kal chuan Lal Isua chakna avangin tih tlukin kan awm ngai dawn lo, that takin kan kal zel dawn a ni. Kan rawngbâwl hona te, nitina kan khawsak hona te, chhungkua a kan khawsak hona te, thiante leh rawngbâwlpuite kan enna kawngah te hian Lal Isua enin i kal zel ang u tiin Pathian thu kan han sawi ve a ni e. Pathianin A thu kan sawi tlem teh te kan zah atan mal min sawm sak rawh se. Amen. Kan hla hnuhnung tur kha a hruaitute chu ka hrilh tawh a.